Vawiin chu ENTOPD a kan awm laiin putar pakhat hi lo kal a, beng a nat thu leh a beng chhungah chuan thil eng emaw a tan thu hi a rawn sawi a. Kan han en chiang chu hei tuna kan hmuh ang hian a beng chhungah hianin lung a lo awm a ni maw? Ama sawi dan chuanin. Ih tho hei kan ei leh inah te fu thin tho hi a beng chhunga lut a, khat atang khanin a lo awm tan niin a sawi a, a chhan ni bera kan ngaih theih turah chuan tho kha a beng chhunga a luh khan a lo zu e hman a ni. Kha a ek kha tho ek chu kan hre vek ang a, inthlah pun nan an hmang thin a, kha kha tuna a beng chhunga rawn awm lung pawh hi a ni ta. Hei rawn thang lian ta se la, tho a rawn piang dawn tihna a ni a beng chhungah hian maw? Chuvang chuanin ka sawi duh zawk taka chu ih kan fate emaw kan chhungte tu pawh ni se la, beng chhungah rannung te a lo luh palh hianin a chhuak tawh e tih a ih ngaihsam mai loin ngaihtha mai lovin ih damdawi inah kalpui ila kan beng chhungah khan hetiang chiah hianin rannung te khan Ih an lo e thei a, ih inthlah pun nan maw khatiang te khan a lo hmang thei a, chuvang chuanin ih damdawiin ah kalpui ila, silfai ila, beng chhung a ni emaw hnar kaw chhung a ni emaw rannung a chhuah tawh vang khanin ih ngaihthat mai loh tur a ni. Tuna kan pu pawh hi damdawiin ah a beng nat vang hian vawi hnih thum vel a inentir a, damdawi te an lo chawh a. A chhawk ve mai a, a dam ve maiin a hria a. Amaherawh chu hei a rawn thang lian zel a. A beng vun chhung lamah an luh tawh vangin hei an rawn lian tual tual a, kha khan a rawn tawn puak a ni. A hlauhawmin a rapthlak khawp mai a hei. Chuvang chuanin mitin te kan fimkhur theihna turin he video hi a tam thei ang berin in lo share theuh dawn nia. Hei tuna kan hmuh hi beng chhung atanga lung kan lak chhuah kha a ni a, a vai hianin Sawmli atanga sawmnga vel chu a niang kan chhiar theih chin ringawtah pawh a tam khawp mai.